The Governor, Bungkuana, Ziaktu, Mawitei Bawitlung. I sual si, i sual tak zet Zochhuan mawi, tiin a awmah ka chum dat dat a. Ka oxygen hipna ka ken pawh ka dah thla hnak. Thawk erawh tlemin a har deuh. Duatte, i intina leng e. Duh tawk rawh, ka tih palh a nih kha. Mahse nang pawhin ka hna hi i hriat chian em kha? Midangte angin englai pawhin ka vuanin ka be thei lo che a, mahse an ni aia ka hmangaih lohna che a awm lo. Khawngaihin min hrethiam hram rawh. Hetianga na a i awm reng ai chuan min nei mai rawh, a rawn tih chuan ka melh haw a. A a ni ngei ang. Ka la naupang lutuk. Chu bakah nih tum tam tak ka nei bawk. Model nih te ka chak a, ka zaina hi chu tui ve viau mai ila zaithiam an tam tawh bakah ka tui chilh theihin ka ring lo. I a mi? Kan ni tan dek dek a, innei i sawi nghal ngawt. Hna te ka nei a, nangmah tan pawha zahpui awm lo tura ka thiam hunah chauh inneih ka duh. Ka la lungawi miah lo a nia, tiin ka melh kha kha a. Min tawn zet hian min melh. Ka hawi sawn san hmak. Aw le, a nih kan innei rih lo ang. Mahse ka nghak rei thei dawn lo che nia aw. Kei chuan fa neih zung zung ka duh bakah ka bula phuar hlawm reng che ka duh zawk. Ka tar mai dawn. Tin, keimah hna ka nei reng a, ka chawm thei lutuk ang cheu. A la ti ve tum hrang a, a samah ka kek vak. Khawiah nge ka nute hi an va rawn lang lo ve a? Ka tih chuan min kuah betin ka bekah a hmui chuan a nawr vang vang. Hahdam hmel tak hian a thaw chhuak suai suai a, min tihhlauhthawn hman zia kha i hria em? A zana zanah ka rawn let chung pawh khan rei tak inhmu tawh lo ang maiin ka ngai che a, tin, ka chan tur ang che a ka ngaihtuah ringawt pawhin he mipa thinlung hi a ruak nghal ngawih ngawih asin. I accident tih Ka hriat ruala ka chi ai zia leh mang an zia kha i hre hauh lo ang tiraw? Nang lian dingpui avang hian a vawi khat nan hlauhthawnna ka neih ve pha sin. Tun atang chuan tumah hruai tel lovin i chhuak tawh hauh lo ang a tih chuan ka hmui ka pet zauh a. Kei pawhin khatiangin min thah duhtu an awm ang tih ka ring bik tawp si lo. Ka ngawi ngar ngar a, engvanga min thah duh nge a nih ang le? Hmelhriat tha pawh kan ni tawp si lo. A pawi ka sawi awm ka hre bawk si lo a. Nick, kha car in min sut laia ka mi lam erawh Mumbai ah a awm daih a nih kha, tiin a mitah ka en ran a. Inthiam lohna mitmengin min rawn en ve reng bawk. A thaw chhuak leh hrawk thin. Rilru hahna eng emaw tak chu a nei tih ka hre chiang. Engkim min hrilh rawh ka tih chuan min rawn en vut. Sawi tum hmel a put loh avang chuan ka ti nawn leh ngat a. Tunge heti khup ah ka nat hi duh ta ang? Sawi tawh mahse kha nu chauh kha a nih ka ring thei lo. Chutah Jessica leh kan CM hmalakna zawng zawng a sawi chuan ka thinrim ve tak zet. A fanu in min thah a tum chung pawhin Nick leh zel maw bei an lo tum a. A ban hliam a tuam chu ka en vang vang. Ka thinrim ang buan buan khan ka lo hmu lo hrim hrim a nih hmel. Ka khawih sak a, A na viau em? tiin ka en ha a. Lu thing vutin min kuah leh nghal. I lo harh leh avangin ka dam sawng sawng tawh. I rilru ti hah lo la. Tunah hian ka thiante hian an man chhuak leh a nih chuan CM a nihna chanin a hming che hle ta ve ang. A party thlengin an keh darh bawk ang. Ka hmeichhe hmangaih nunna lak tumtute hi hrem loa an chhuah ka duh lo. Chu bakah mahni hnampui ngei timualphawa tual thah duhtu hi an zalen reng ka rem ti lo bawk, tiin ka chhipah a khabe nghatin a thaw chhuak suai suai a. Nick, ka lo chhuak tawh dawn che em ni? Ka nu rawn tawng chu thil tla ri in a zawm nghal. Bawihte, ka awih thei lo, tiin min rawn pan a, kei pawhin ka lo kuah nghal vat. I lo harh tawh ka fanu, i pa leh Malsawmi kan hrilh vat ange, tiin phone a hmang nghal zat a, a hlimzia pawh a hmel a lang thei. Nick chuan ka nu eitur rawn ken chhuat a tla chu chharin, Doctor kan va hmu lawk ange, tiin a chhuak zui a. Reiloteah doctor pakhat nen an rawn inzui lut nghal zat a. Min che kualin ka mar vel chu a khawih a, bu nghut nghutin, A tha tawh viau e, in chhuak harh lo ang, a tih chuan kei pawh chu ka awm a nuam huai a ni. Damdawi in hi ka ngaina lo. Nitin damlo leh mithi an awm ve reng a, mi tap ri ka hriat ringawt pawhin ka awm a nuam lo chhung zel a ni si a, tunah lah ka hliam avangin ka awm phah ve ta bawk nen dam zung zungah chhuah vat aia duh ka nei lo. Nick chuan doctor chu lawmthu hrilhin kei erawh ka nu lawm lutuk che kual vel chu enin ka lo nui ringawt. Reiloteah ka pa leh Malsawmi pawn rawn thleng a, kan inhmu leh chu kan rak chul mai. Malsawmi phei chuan ka thi dawn emaw a tih thu a sawi chuan ka nui hak a, keipawh ka inhliam dan an sawi chuan eng buaina mah nei lo a ka harh chhuak leh chu mak ka ti hle a ni. Malsawmi chu a awm ve ta reng a, ka pa erawh Nick nen buaipui ngai an nei avangin an chhuak. Ka nu pawh in lamah Malsawmin min awmpui theih dawn avangin a haw ve leh bawk a, Mal, Rinpuia te hi an lo va kal lo ve a. Ka tih chuan a hmelah natna a lang chhuak zut zut. Ngaihṭha lo zetin ka en a, I ṭha em? tiin a kut ka vuan a, bu nghat hian, Bialnu dang a nei tawh, tiin ṭap ṭeuh chungin ka dam loh chhungah thil thleng zawng zawng chu a sawi. Rinpuia a duhzia ka hria a, chutianga a nawm chu keimah vangah ka ngai deuh tlat. A chhan pawh Rinpuia leh Jessica-i te hi inchhungkhat an ni tih ka lo hre hauh lo. Ka thiam ang tawkin ka hnem ve a, tawngkam ka thiam lo lutuk erawh ka inhaw hle a ni. Kar khat a liam hnu chuan college ka kal tan leh dawn a, ka huphurh ve tak zet a ni. Mi thar ang mai tura ka inngai leh nghal. Nick te pawh finfiahna an hmuh ang ang la khawmin an buai thei hle a. Kei pawh indawh thei takah ka bialpa hi ka en ve mai angai tih ka hria. A chhan chu min hmangaihin min thlahlel ve hle tih ka hria a. Malsawmi nen chuan college lam panin kan kal a. Mahse gate kan thlen a, kan college nula tawng thei leh hmeltha zet nena Rinpuia bike ah an rawn inphur dun kan hmuh chuan Malsawmi chu a ding chawt a. A mitmengah a nat zia ka hmuhpui. Jasmine. Kei chu kal loh mai ka duh, tiin a tap hlawp hlawp a, ka kuah nghal vat. Midang awm lohna lamah ka kalpui thuai a, a mittui hruiin a inhnit leh faih faih thin. Min hmangaih emaw ka tia, mahse kan inhau atanga a tuk atangin hmangaih nen sawn an inzui nghal hmak. Engtin nge theih zawk? Jaz, ka thinlung hi a na hluah hluah a ni. Awm bo mai ka duh. Kan ri theih lutuk avang te pawh hian aniang tiraw? Ti khawpa min fiam hi nuam a lo tih. Tap teuh chungin a rawn ti chhuak. Ka kuah nghal vat. Ni lo e, hmangaihtu dik tak chuan neih engmah i neih loh lai pawhin a vuan thin ang che. Rinpuia hi chu i tana khuanu ruat a ni lo angah ngai rawh. A na dawn tih ka hria. Mahse kan tah tur ni lo nunah inrawlh reng chu keimahni bawk kan na leh thin. Chu ai chuan kalsan ila rilru natna pawhin reh hun a nei thin an tih kha. Ani chu i tana kuhmum a ni lo tiin pawm thiam tum zawk rawh aw. Kan tel ve lohna tur kunga par dang daih va par tum chu hnawl kan ni leh tho thin. A hun lai a ni, tap rawh ka hrethiam lutuk che. Mahse ka thiannu hi kei ai pawh a chak. Hmeichhe luhlul tak leh tuarchhel tak i ni tih ka hria a ni. Nakinah mipa tha tak leh hmeltha uchuak ila tawng ve mai ang, ka tih chuan a nui hak. A nui leh thei chu ka lawm viau mai. College lamah kan kal leh pawhin hrehawm tihna a hmelah ka hmu tawh lo a. Min duh lo a, min kalsantu chuan min phu bik lo. Tiin hawi vah vahin a kal. Ka nuih tet tet reng ringawt a, hei hi lawm Malsawmi ka duhna chhan chu. Beidawngin tap ve thin mah se, a hlim leh nghal thuai thin. A tlu hlen ve ngai lo. Mi hausa kar a zam hauh lo a, lehkha thiam thei ber nihna hauhtu a ni miau alawm. Engtikah emaw chuan a hlawhtlinna a la chan ngei ka beisei. Rinpuia te pahnih pawh an inkuah chial reng a, kei leh Malsawmi kal chu an lo en ran a, Malsawmi lah in hmu miah lo angin a ti ti a, a nui uar uar reng bawk. Mal, vawiinah Nick-a'n a thiante min hmelhriat tir dawn a, lawyer leh officer an ni a, ke accident na ah an theih tawp chhuah tu, keimah chauh chuan ka zam e, lo kal ve mai la, ka tih chuan a bu nghat a. An chhiat loh chuan ka bem nghal ang. Val senior chin ngat kei pawhin ka duh ve a, an rinawm deuh ang, tiin ring takin a sawi kher a. Rinpuia pawhin a rawn ngaihven nghal mai reng a, Malsawmi erawhin a phone ringawt a en thung. Rinpuia chu kan dawhkan hmaah a rawn ding. Ka lo en ha a, Malsawmi erawhin engmah a sawi lo hrim hrim. Malsawmzual! a ti ta reng a. Maw? Min ko em ni? Jasmine tunge min ko a? Nichina a rilru a nat teh reng nen ka thiannu hi ka hrethiam thei lo fo dawn a nih hi. Min hre lo der suh tiin Malsawmi chu a kai chhuak hlawk hlawk. Malsawmi point of view. Enge i hriat a, min thlah rawh. Nang nen hian sawi dun tur kan nei lo ti tuarin Lalrinpuia chu ka en ran a. Kha pa kha tunge? A tih chuan mak ti zetin ka en. Tunge sawi ka hre hauh lo. Sawi vat rawh, nichina i mipa sawi kha tunge nih? A rawn ti leh hrawk. Ner nakin, I hriat tur a awm mi a? Mi nunah inrawlh lutuk suh, ka kal dawn, tiin ka inher nghat a. Ka kutah rawn manin a lamah min hnuk hnai leh dawrh. He pa hi ka lo duh nih pawhin tun atang hian tih tawp mai ka duh tawh e. Min thlah rawh, rei lo te pawh ka tana rinawm thei lo hian Engvanga ka nun chu lo hriat tum em em ngei ni a, engvanga ka nunah buai reng ngei ni? A tawk tawh viau e, kha nu i mutpui lai i nuam tuar leh i khuma in mut dun lai khan ka awm ve reng tih hi hre lo tiraw? A tawk tawh e, kei chuan hma lam ka pan tawh. Mipa dang nang ang mai mai ni lo hi ka tan hian an tha tih ka hre chiang ve tawh. Min enkawl theitu tur ka pan ve tawh ang. I milpui tur ngei i hausak pui fanu chu nei mawlh rawh. Kha hei hi bialpa mawl lutuk ka neihna tur lakah ka zalenna entir nan tiin a thi min pek chu ka vawm sawk. Ka ner nawk bawk. Engtin nge bul ka lo chanpui duh ni? Engkim a tawp tawh. Ani hian min fiam kual tawh lo ang. Malsawmzual a rawn tih hrawk chuan hawi let zawkin I game chu a tawp tawh Lalrinpui. Nang leh kei hi hmelhriat ngai loh chiah kan ni tawh, tiin ka kalsan nal nal. Kha nu kha a mutpui vel a, ka haw hluah hluah hi ni tawp mai. Banah chuan Jasmine nen chuan Nick leh a thiante ho hmu tur chuan kan college bul restaurant lam pan chuan kan kal a. Jasmine hi a tawng tam lutuk ngai lo nen ngawi rengin kan kal zel. Mal en rawh, a tih rual chiahin mi pakhat ka su bur. Ka chal ka la tauh zui. Nick, Jasmine chuan a bialpa chu a kuah nghal vang vang. Kei erawhin ka mitsut chu ka en chho a, Awi leh! Mitmeng rum zet hian mipa lian zet hian min lo melh run a. Nick nen chuan an intiat tawk viau a ni. An hnungah an ni aia tlem a hniam deuh a lo awm bawk. Kawng en ta che, i mit a del em ni? A rawn tih hrawk chuan ka ner nawk. Enga? Enge ka hmaah i lo din ni? Tunge lo ding rawh tih che ka va ti nghal. Thianah insum rih teh u. Kha ka mui thiannu Malsawmi nih kha. Derek Lalchhanhima nih hi Sawmi. Tin a hnung ami hi Hmangaihsanga. Tiin Nick chuan a rawn sawi a. Kei leh chu Derek-a erawh kan inmelh no lo hle a. Kan panga chuan restaurant ah chuan kan lut thap. Kan chawl ngun bawk a. A hnathawk te nen pawh kan inpawh tlang tawh hle a, thil kan ei mawlh mawlh lai chuan Nick i thiante hian engmaw an thawh a? Jasmine chuan a ti tha leh a, a nachang a hre hle mai. Derek zawk hi lawyer a ni a, hmangaih hi police officer a ni thung. Nick pawh chuan a ti leh a, Jasmine in college a a lo sawi kha a dik a nih hmel. Chu bakah an zawhawmin Mi awm thei tak an ni tih en mai pawhin an hriat hrim hrim a, mi fate hi a haw lamah chuan Nick leh Jasmine te lah len tumin an kal hrang daih a, an thianpa officer lah chu hna a nei avangin midang aia hmain a haw kha a ni a, Derek hmela nen chauh kan awm. Jasmine ka ngei ber chu mani hial ang. Rawn kal rawh a rawn ti hmuk. Min hnial leh vaih teh, ka tum tel mai ang che, a rawn tih zawm. Hnial leh ka tum a hria a ni ngei ang, tum burin ka thu lut hnak a, lian dingpui vang vek a ni. Khawiah nge in in? Bul hmuk bawkin a rawn ti leh a. In la hlauhawm kual ve lo mai teh, ka hlau lo che. In pawh kan nei lo, mipa hi chu in han in la hlauhawm kual vel a, nep zel zul leh viau si, ka tih chuan rum zeta min rawn en in, Ka nep leh nep loh fiah turin kha i taksa te tak te ah khan Ka hnu hma ka siam palh ange aw a rawn tih chuan na zeta chhut thluk tawp mai hi ka duh tawh. Ngawi hmak rawh val senior phan chang lu a kelsam to chi nen khatia naupang lakah tawngkam mawi pawh hman dan tur i hre nange a. Tin, nang a zuam mai mai tur ka ni lo. Ding rawh ka chhuk dawn ka ti that. A tawng leh duh tawh der si lo. Hetiang ang mipa hi engtin nge ka tawn theih zawk? Hey, ka biak che chu i hria em? Ka ti leh tuar. A bengah earphone vuahin hma lama en hmak a nih chu. Ka thinrim hle tawh. Ka bialpa ka then hlim thinrim lai a ni nen khawih zawt zawt mai ka duh. A earphone lak thlak sakin a beng bulah ka au vak. Phun hlukin min rawn melh a. I cho chhuah liau liau a ni ti hlukin ka hmui a rawn fawp a. Ka lo tal ve chu duh loin ka kut a man bet nghal hmiah. Car seat chu ti awnin min delh bet a, ka tal ve chang chang. Ka awm a hrawm nawk nawk bawk a, ka thluak a nu chan tial tial. Rinpuia nen khan kan infawp ve fo a, mahse he mipa hi ka vawikhat hmuhna leh nghal min fawhna nen chuan a dang hle mai. Min fawhna chu a dam ta dup. Ka taksa chu a zut kual a, a dan tumna ka nei miah lo te chu mak ka inti zawk. A thinrimna chu tisa chakna in A luah lan tih thup tum miah loin ka taksa a khawih danah chuan ka hre thei. Ni lo, kan tawp vat a ngai a ni. Duh tawk rawh. Thawk la ham hamin min fawhna ata ka awm sawn a, a taksa rit zetin min la delh bawk nen ka che thei der bawk si lo. Kawngkalin min hmuh loh ngei ka beisei. A car glass rawng a thim a hmang hlauh chu a vaneih thlak hle a ni. Thawk la ham hamin min melh chhuk run a, mitmeng phi chiaiin ka lo en ve thung. Min hnial tawh hauh suh, a nih loh chuan hmeichhe thinrim ngawih tir dan ka hre te nia aw. Chutia eng pawh nei thei anga a insawi chu haw lutukin a samah ka chham bawrh bawrh. Min fawh theih mai avang khan i lakah ka inpek chu ring duh miah suh, i hmeichhe sawi ho zawk chu va pan leh mai ta che. Kan in a hla tawh lo tho a, ka lo chhuk mai ange. A ni aw pu lak ber? Tiin car kawngkhar hawn ka tum a, mahse a lo lock vek a nih chu. Hawng nghal rawh. A ner sawk. Min be tawh bik loh chuan a hawng ve mai bawk. Be tawh loin ka chhuahsan nghal nal nal. Jasmine-i point of view. Nick, i thianpa kha ka ring ngam chiah ang maw? Malsawmi lah kan kalsan daih bawk si a. Ka inthiam chiah lo a nia. Nang lah hi biak reng reng chhan tum lo. In thian ho khan in inhmeh tawk dawn kha. In senior dan, in inlak dan vel a in ang vek. Thlawi zang hang chin ngat. Ka tih chuan a rum nghut. Ka pathlawi mai avangin an thlawi ve kher lo. Tin, i tawng theihpui i thiannu chu ngaihtuah suh. Ka thianpa in kei angin hmeichhe sawkar sam ang nei a duh lo. I thiannu phei ka chu a mawl si. Derek khan a khawih duh i ring em ni a? A pian a nalh lo si. A ti chiam kher chu ka ngei hle a. Anih chu ro tawt hmelchhe pa. Ti vakin kan dinna hmun pan turin ka chhuahsan nal nal. Enge khau zik? Car atanga rawn chhuah pah a a tih leh chuan lei hlawm chu la in ka vawm nghal sawk. Ka lamah rawn tlan phei rualin ka tlan chhiat san a. Chu phul chungah chuan kan in um kual. I tar tawh lutuk a, min um pha thei na nge ro tawt, biang sum pakaw nei pa. Ti leh in ka tlan zel. Phulah chuan min delh tlu rawk in ka chungah a bawk. Ka tar leh tar loh fiah hun te pawh niang, tiin min fawp nghal buan buan a. Ka thawmhnaw a phelh lai te chuan a thinrim hmel em avangin chet ngaihna pawh hre loin amah ringawt chu ka en. Chutah a thawmhnaw in a zui leh nghal hmawk hmawk a. Chutih lai tak chuan Nick a hming lamin ka hamhaih bawk nen a biangah ka dawm. I thinrim a mi? Min chhang loin a che nghut nghut. Ka hmangaih chu a tan ka inpe pum hlum tawh bawk. Tuna lo dan thar chiam hian awmzia a nei hek lo. A duh tawk a ngah hnu pawhin min chawlhsan hek lo va, ka ngik ta faih. Ka khur nghal der der. Ka kum hian min dal lo tih i hre chiang tawng chu maw? Englai pawhin ka ram tan a ni emaw, ka hmeichhe tan hian ka beidawng lo tih hi hria ang che tiin thawmhnaw chu min hak tir leh a. I sual si, engvangin nge min rawn miah lova hetiang a i tih? Tiin mittui tling pamin ka en. Ka ta a ka siam nawn leh mai che a ni, engmah thil dang a awm lo tiin a t-shirt chu a ha a. Ka mittui chu a tuai pawk. Bawihi, hetah hian rei lo te chiah ka thawk tawh dawn. Delhi lamah ka thawh zawm tawh dawn a ni. Chuvang chuan i kianga a tam thei ang ber hun hman hi ka duh ni, a tih chuan ka phu zawk. Timaw, ka duh lo, tiin ka en a. I hna hi bansan mai rawh Nick. Ka en kiau reng a, a thusawi chuan min ti hnual rawih rawih. Jasmine, he thil hi kan pahnih tan a ni. Tunah mai ka la kal dawn hleinem. Awm hran reng i duh lo ve tho tih ka hria. Chuvang chuan min nei mai rawh, a tih chuan ka chhang thei lo. Ka la naupang ropui si. Chu bakah innei ila dam chhung atan a ni thei kher angem tih a hriat bawk si lo a. Ka lo nghak ang che. I lo kir leh hunah chuan kei pawh ka lo puitlin belh tawh ang a. Hre reng ang che. Kei lo hmeichhe dang hnaih phalsak i ni lo tih. Ka tih chuan nui hawk hawkin min kuah a, kei erawh ka chah a chhuak sa em em thung. Tlang hmawrah chuan dingin ka mittui a luang ngiai ngiai a, ka hnung lam atanga min rawn kuahna ka chhawn duh lo. A chhuk a nih chuan a rawn let mai mai thei dawn lo tih ka hre ve reng si. Ka darah a khabe rawn nghat a, Nitin ka lo be tawh ang che. Ka awm loh chhungin mipa number neih belh phal a ni lo tih hre rang che. I hnaih tih ka hriat rual rualin ka pawt sawm duh mai ang. Fiamthu ti tak zet hian a ti a, ka lo nuih ringawt. Min theihnghilh ka hlau ber. Nick, kei ai chhe lo leh hmeltha tak tak vai nula ho lakah i awm dawn a ni si a, nitin min lo be ziah ang che aw. Mittui hru mawlh mawlhin ka kuah a, ka ngaisa ngawih ngawih a ni. A tel lo chuan Zawl khawpui hi a reh ngawih ngawih dawn tih ka chiang. Haw lam te chuan ka ngawi ran a, ni dang anga tawng tur hre zet anga awm kha ka thei thlawt lo a ni. Rei lo te ah ka mipa hmangaih em em nen kan inthen hrang thuai dawn tih ka hriatna chuan ka nun a ti nguai a, a bulah rei lo te chiah ka awm thei dawn tih ka hre si a, ka kut a rawn hum a, inngaihtuah nasa lutuk suh. Kan inhmu lo hlen dawn pawh a ni lo a, hetia i hlim loh hmel ka hmu reng a nih chuan ka awm bosan thei nang che, tiin ka kut chu a fawp zauh a. Kan in kan thleng a, thingpui inin a rawn thu lut zuai nen. Ka nu lah in zawhna a lo zawt cham chi bawk a, tunah chuan min thah tumna a inhnamhnawih ho pawh an man thei tep tih a sawi a, ka bulah lem sawi duh der si lo. Zochhuanmawia tak hi chu Makpa interview hun hi a hre si. Mahse kei pawhin kan CM thil tih tenawm tak lan chhuah hun chu ka nghakhlel ve tak zet a ni. A mualpho hle ngei dawn tih hi a thil sual tih hma a ngaihtuah ve tur asin a nih le. Mipui venghima a ram tana ding tura an thlan hian a ram mipuite chhiatna tur a zawng miau si a. Awle, tih zawng kha ni leh phawt mai rawh se aw. Invaiin mangtha muttui leh vek u le.